Atuka chuan anin chai nui vel har har lai chu pi ber chuan alo hmu a zanlam chu in mu tui bok mo in tur tui nai tak tak kalo piang cheu local teu ti in abula chuan a thut tir sok soka sup chak chi bok chu alo chhop le ambari chuan a in zo ngal veka ubinga chuan ani na dik tak adop chhuwa thei pa ta lo mai suwe ni kanilo ani chu fingin a chelawa kanu le pa te pon an dot bi kani ke chu ramsa ang maya chuang tai kani ti pa chuan ubinga om chu dap kwal vel ruk ruka alo ra phle kain kep na chan che chu i thawa le anga chuan thla ki tum le ang ti ka hlo wanga lom tia a shil le ta ka chuan a thin lung chu a khoi ta rai mai ubinga chuan fuwa tuma alo cha thlaman hlau ma se khuma chuan alo har le a abyang te chu alo mhe sakin ubing ka hmu ma sak ber atang chi khan chelo ka ti khop mai che a ti in a shila ubing a po a hwai sot nupa an ni to thowa a moi lo bik lem lo ve zinga chuan suwe ni sak chu chhuwa ruk tumin akal den dena a hnung lama ubingan ni vur vurin alo clearing ti reng a shelo a thil ei lai hi a tui em em ring maya ubing ala in ei tur tha tha te chu lo bar zelin a dwat thiam thin hle pajuna mit ero chuan ti kham hle thung pi berla chuan alo nui pui her her zel bok si pajuna ti ngai na shelo chuan malak dan tur dang dap le in ambari chu chui chiang tur chuan mi atir ta a ni dang anglo takin ambari chuan ubinga chu a hmu thawak ngam lowa a pe hel deuh zel ani ero chuan engma zana tur a awm lo ka hmu niam me lo che ania ti in alo hrilh fia a chuta ka du che a chu wang ani ti in ambari chu a in puang le ta ma se pajunan alo en ring te hriat awang chuan a ho e mai ti in ubinga chuan a kal san ta daya chuta pajuna chuan ngai dam dil nan ti in naute lem lem pui mai pe ka lo tum ve le ka du lo ve a khatiang a lem mai mai a lo ti sak daya inu ten ingai na thu an soi si a ati ta ka chuan suwe ni anga a chuangai ti a hre chuak le ta a ka ti mai mai ani kha ka du lu tu ka lom ati le sai secretary khan lo dangin engkim ruma an ken lu tur chu endik masak phot angai thu lo suya camera te lo om pal ho chuan film khur kan ngai ani alo ti chat mai ma se engma khol chuan a mutlat lo a chhunga chuan a tir ka pa lia kha alo om reng zok chu lo ni in secretary chuan ubinga hne na chuan pajunan naute lem liam pui mai ambari a pek thu le a chhunga chuan a tir chha pa ngei ni a hria thu a soita a ambari che dan vel te chu an thli thlai ru reng don ni in an ring ta ani ero ubingan a ho e mai ati awanga rilruna le thinrim in sum zo lo chu naute lem chunga chuan lo chuanin a lo hnek hrep mai a chhunga omli a chuan na a lo ti hle a ala pai thlutop zui ubinga te lo kalpo chu zwa bik chuang lovin a lo put thlu ve ngal a lung oi lo na zong zong le an lo om dun dan zong zong te chu a soita mia maya midang anom ve ti hre hek lo ubinga ti ngai na hre lo chuan a lo fop ta ringota ka du lo der che ani kha a chan chu ka ne box sia ka vian him theilo che ka hlaw ani ati chuan ven him ka ngai lo ka chak lu tuk min du nge du lo soi mai mai ro ka du che lum ambari chuan nui ta vur vura a lo fop vel a chhunga mi chuan a lo ei lo dun hle ei tur tui deuh ka siam sakang che tia chuan tum lain pajuna a lo lut hlol in pa bor som lu tuk ai kha chuan kala lak tlak zo kang ti in a lo thlem kwal vela ambari thin rim chuan nek hre patum ma se ubinga chuan lim an chang mai mai ni in ka hria film khurangai ti in a lo hriru a an tum dan chuan naute lem chhunga mi khan video in a lo la ringa nga ambarin kut a thlak lai tak mai chu pi ber hne na hmu an tuma a lo ti thin rim der mai mai a lo ni ubinga chuan naute lem kwa chu lo hlia avatin ambari chuan pajuna chu a khoi zui le ta thowa video po in an la le thei si lova na atwar thlon le ta tho chuak tur po chu om ta lo naute lem chunga mi lia po chu lo chuak ta nge nge a
ani pawh chu an lo khawih duk chur mai video a lo lak tawh zawng zawng te pawh kha an delete sak vek bawk pi ber hriat tur chuan voice out chu an play khum ta a pajuna chu insawi thiam hle mahse pi ber chuan tan tlak niin a hre si lo ambarilla a lo zual ko thiam ang reng bawk si a tap tawng deuh zuah zuah tawh mai pajuna chu an chhai kawl lak lo tawh a an thil tih te chu sawiin a in puang pal ta thlat mai le ubinga pawh chuan kemin ti du dah thin mak la kanupui chungah le zel hi chuan tiang thil tha lo hi lo ti tum tawh su kapi wang chawa hre thiam che kan ni hi ni lo sila chuan jail ai tang dei tawh ang a lo ti ve bawk pi ber lung oi lo chuan lo hau hrepin naktu ka tangin ubinga hi company a na thok turin kal ve tawh ro se nang erawh chu ina i lo awm char charang ti in a hrem zui chutianga adin hmun president ani na chu ubinga kuta awm tur chu pajuna chuan angai thei lo hle a lo chaw ani engma ti hre reng a nei tawh lo ambari chu ubingan a duh zia a hre chiang tawh a tha sak mak mai chu a tum le ta anu te chuan ambari chu an ina leng tur chuan an va sawm lui vak vaka dua tawm tak te chuan savatui sup ania a hre sel lutuk tiin in tir an lo tum masi ambari chuan anom dan te thut chu a lo ring hlel ve tlat mai ka u hi a hre sel lo zawka ani hian in ro se du sakin ka kian mayang a lo ti zaya ani erawh chu an in tir duh chuang lo ani chuan i lo lian ve mana tuital hi in ro tiin tuilum pip pip chu an lo pe le a pajuna ti khan bilian khat contract sign puya lo thamin an fanu ambari chu da thamak turin an lo hril a lo ni a tlangval pakhat chuan tur a lo keng bawk an fanu mani se an enkawl selian ani lo baka an sephur anga an ngaih tlat awang chuan an hmuhmawh hle tho si a an sawmna pawh chu i helo chuan an pawm ngal ani chuta ambari chu tui in tur awm ang tak chuan awmin lini chu a theh ta thawt mai a an hlau thawng chu an rit a chel chul mai ani la hlim taka a lo nuih then tha lai ber kher chu a lo ni bawk si a voina tang chuan in tan mi thi ka ni tawh ang ubinga lo kal huna kani na dik tak in lo hril ani vai chuan a poi viawang tiin ambari chuan a vau zui ina thlen hnu erawh chuan a chunga anu le pa te che duh dan chu ngai tua le tin a rilruan na hle a ano pan laia a thian te tuma ina an kom du lo thin lai te chuang ngai tua chhuaka ubingan a lo hnem te chuan a lunga che zwala a lo tra khum vak vak a rilrulak pen nan ti in ubinga chuan pindan thuru ka chuan a hruaya chuta chuan a rilru ha le lunglen changin a chawl hadam thin ani awmi pajuna laka tanga biruk nan pawh a hmang fo thin noodles te chhumin hlim takin an ei dun ek soup case chu chai chho ani ta a pajunan ambari nu le pa te a tham baka misual hial atir ani ti fiana le kha baka cctv footage thlenga evidence an chhop chua nu pawh chuan ani chu ala tang ve tlata misual pa pawh kha ka hringai lo shim shim ati ve tlat mahse li an chu pa account na poisa a transfer na le kha pawh chu an lo nei le zel si chu vele li chuan keima thiam lo ani president chu na hian thiam lo na engma nei lo kut an thla ka wang khan ka thina rima huba laksak ka du wang mai mai ani tuma tha tumna rilru ka nei lova ti hlau thona zirtir na pek thlak ka tum mai chawani ti in dot a soi zui ta zai mai pi ber pawh chuan hrimna pek vak ngai na chu a hrelo malse ubinga chuan a pajuna eruk na zong zong bilian nga chuang le in lian tak tak a leina te chu evidence a lo nei le thlap mai le chu erawh pi ber chuan a pal zam mai mai thei tawh lo pajuna pawh in soi thiam ai chuan a lung oi lo na te chu a soi khum ve ta a kanu i thiam lo vek ani kan no pan lai tangin ka u chia khai ngai sak thina engkim a nei bika a thi hnuwa pawh a fapa i du sak le ngal chata chu ka thil lung ruak chu company poisa in ka chung khat ta ni kha ati ta mia mai pi chuan lo beng shepin mani ma sia lutuk su soipo khai zak lo zo ka ti rim taka ka tho thena tanga tundin mun thleng kan ni hi rin tlaki ni lo chu wang chuan management zong zong po ubinga kuta ka da vek to ang alo ti ve ta sak sak maya
Kapi Shen group hi kadu berani lo kanu khan athi ma in min shil mana car accident na khan an thi chan po kapate awang hi ani atia sin tuna chuan kalau pui tling ve ta a thudik ta khailan hi kamo phurna ani a tol that tu chu tu po ni se shemna kapenge nge yang chu kadu ber sok chu ani ubinga chuan alo ti ve ta Buya inu le pa te chu an borel to a hun liam to chu liam tir to mai ro a pi in a ti po in du le chui ro se ka hlau lo pa juna chuan a lo ti ve pung punga nang kha ban a lo the lut la he in hi chwasan nga lang che chu chui laka ka sa ngai na sang ber ani pi chuan a lo ti le a chu ve le a thi dang der ngal pi ber la chuan a fa padam chuna ni awang chuan a khonga in a mangai tho si a damdawi ina pawh chuan kalpui lovin an chhungkaw doctor a ko saka a dam fel hma chuan an ina tir chu a rem ti leh ta ani pajuna dam lo chu ambari te nu pa chuan an enkol ta a a duh lo chung chung chu soup leh porridge te an hawp tir bor bor ani la chuan tui a lo ti tap hian si a chu chuan a thil ei chu ti tui zualin a thau ta kung kung mai pi ber chuan lo hmu in I that to em kha chuak to ro ti in a lo hrilh chu an thil tum a lo ni reng mai pi ber chuan president ni na din hmun chu ubinga kuta chuan a hlan ta a ma se pajuna chu lo kalin a pom ve lo thu a ron soi chuta ambari te chhungkwa chu kolutin an ni chuan ambari chu an fanu upa zo khaya ubinga nei tu ani thu an lo soi ta mai ambari po chu a in se pe ta bik lawa sumwanga chutianga omta ani thu te chu a soi ve bawk ma se ubinga chuan he in neina wanga kanina a ngong phadon ani ai chuan suwe ni lem chu ataka kan chan tir de yanga ani mai alom alo ti ta zai maya ambari chuan nuam lo ati in a sakhle a we ni ero chu alo ni vur vur thung tunge kanupui ka ngai poi mo lo shen group hi kadu ber chuani tina soile a ambari chu a chuak ta wang chumi nu chuan suwe ni chu shen chung ko ina chuan aloi lut ve ta nge ya ma se ubinga chuan chopo chu ei tui theilo a him lo pel em bok pon lama chuan a chuak zui ta da ya ambari ang deuh chu hmu in a zui li khan hnung lama tangin alo vu thu top mai a har le chuan a pajuna te khan an lo phuar hlom reng to kapate kumtam tak chung I thil ti te kha alo chui to a evidence ka nei zong te chu kapi le shareholder te ka thon vek to a mailin an dong thuayang I chak lo viau don ania ubingan ati chuan eng evidence mai nei lo inu le pa te car ka ti chhiat tir pa mechanic po kha ka that dai to tu ban an shelo ti in pachuna chu a out of vaka ama chu a in puang ta vek mai pi beri le ambari te chu an lo lang zui ve ngala engkim mai chu an ra man na vek alo ni pachuna lau thong chu atlan chengal ma se an man zui le a anin puan na zong te kha an lo shevek bok si a che chewe khop mai ubi nga hian ama tangin ambari hi alo shisa vek to kan ti kha suwe ni lo ma se anupuya tan chuan a pom thlapani a pajuna in puan the nan lem changin suwe ni kha a shwai ho tir vel mai zo kalo ni ambari chuan pi ber ni na chuan ngai damadila ubi nga ane na chan dik tak te chu a shil vek bok pi beri chuan alo ngai dam theita a pajuna chu dam chunga jail tang tura a chung thu rel ni in su chung kwa te po chu man an ni boka ambari le ubi nga te ro van ne na chuan zui ve zelin lim takken shen group chu an enkol chun zum ta ni ole khati song kha tun tum drama chalo ni le ta a drama thara kanin mule che udon nya